Lalpa dawhkan lo thlirtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu ni. Vawinia hei hun chep tak karah Lalpan hun remchang, hun tha leh hriselna tha te min pe a. Hei U Awmtea, Doctor Awmte nen inkawmna hun kan nei thei dawn a, hun tha min siamsaktu kan Lalpa Isua Krista hming chu fakin awm rawh se. Hei U Awmtea, hei mi tam takin an hre tawh ang che tih ka ring a, chutih rualin nangmah hre lo te pawh an lo awm mai thei a, chuvang chuanin tawi te tak takin khawi ve ang nge in awm a, ih chhungkaw engzat nge nih nupui fanau te leh tunah kan hriat angin full time missionary in concern hnuaiah ni chu awm tawh a, khang hetianga missionary awm hmain eng ang hna nge i lo thawh tih te kha min hrilh theih chuan a lawm awm tak. Ka hming pum hi Lalrinawma Khiang te a ni a. Ramhlun veng laiah hianin kan khawsa a, ka nu leh ka pa hi min la dampui a, ka pa hi ke than hlir a ni a, ka nu hi hau khumi a nia, ka nu nau hi pali kan ni a, a naupang ber ka ni a, ka u upa ber hi Joseph a dawt hi Vanlalsawma dawt leh hi Zonunsangi a ni a, chuan nupui ka nupui hi Lalnunpui a ni a, kan fate hi Luke Lalthlamuana Khiangte a ni a, upa ber hi chuan dawt hi David Lalrinsanga Khiangte chuanin a dawt leh hi Grace Lalrinpuii Khiangte an nia. Chuanin chu chu keimah lampang chu ni mai ramhmun veng laia pianga ramhmun veng lah ramhmun north te pawh a ni thin a tih theih ang a heta rei ve leh deuh hlek tawh a pianga khawsa kha kan ni a chuanin ka lehkha zirnaah hianin BVSC hi 2002 khan ka zir ve a Pathian khawngaihna in chuanin 2007 ka zir zo a 2008 October ah khanin Pathian Ina a kawng min lo kawh hmuh lamah ti khan hna te kan han thawk ve Pathian khawngaihna bawkin chuanin kan thawh tirh vel atang khan Pathian kohna hi chu keipawh ka dawng tawh ka rilru hianin eng nge ni khatiang hun lai hian kan hna kha office eating na la nia amaherawhchu thil hi A thui zawkah hianin Pathianin rawngbâwl turin min ko dawn ni tih ka hriat avangin eng emaw ni a gap lo hahchawlh lei lohna a ni tih hi chiang deuh hianin min hrilh a Pathian hianin. Chuanin chutiang chuan Pathian kohna nen kan kal a, 2011 vel khanin chu Pathian kan dawrna thoah chuanin ka hna vel te pawh hi hei a Ka hlu a, ka lawm, Pathianin lawmthu ka hrilh thin a, tin hei sorkara ka lo thawh ve na, kan hotu te, kan pu te, min duhsaktu zawng zawng te chuan ka lawm em em, vawiin ni thleng pawhin kan la sawi thin a, amaherawh chu Pathian hian min dahna hmun hi a nei a, chutah chuan hei kei kha chu a pen chhuak zawk tur hianin min ti ni tih hi chiang deuhin kan hria a, thuah pawh a hria kan hria a, chumi a tur atan chuan kan inbuatsaih chho ve zel a, chuanin kum 12. Vel chu a niang ka video khan ka thawk ve a chuanin chutih rual chuanin ka sawi ang khanin Mercy Pet Care hi kan kan Pathianin a min pek tho a nia October September 2021 khanin dawr kan nei ve teh reuh te hei kan in pakhat block teh reuh te hian kan tan ve a chu chu vawiin nih chuan Pathian hi tipungtu Pathian nia hei a lo pung chho ve zel a keini tan te leh mi hrang hrang tan te malsawmna te lo ni chho ve chuanin Kan chhuah kan tumna kha la reh lo a, Pathianin a tih tawh hi chu hei chi, a thu hi chi a nia, tikhanin a to ve zel a, khatia amah kan nghah chhung khanin rawngbawlna kawngah te Pathianin kawng hrang hrangin min hruai a, tlaia rawngbawlpui tur tha tak tak te Pathian hian min pe zel a, amah mi fel tak tak keimahni kan lo tangkai ve theihna tur hi Lalpa hian a lo dah zel a, chuanin nikum 2022 March ni 24 khanin Kan rilru hianin kan hma kan tum lawk pawh a ni lo, kan hriat lawk ni lo titiang kan tum lawk chu a nia, mahse kan hriat lawk ni lo hei rawngbawlna remchang tak mai an lo mamawh an ni pawn kum eng emaw ni zat an lo tawngtai tawhna concern ah khutah New Delhi ah kan zuk zawm ve a, Pachuanga te an fel em em mai a, leh khutlai thawhpui kan ute zawng zawng te nen chuan kan zuk engmah pawh hre thui lo hian kan zuk kal ve rawi a, Lalpa rinawmna a hma kan lo hmuh tawh zawng zawng aia fiah zawk khanin kan kan hmuh chho a chuanin chutiang chuan kum khat vel chu khutah Delhi ah kan zu kal ve a kan la hriat ngai loh te Pathian thatna tam tak North India te Pathian ringtu te pastor te khatiang khan kan hmu chho ve tan a chutiang chuanin concern ah chuan mission coordinator an tia chutiang hna chu ka zuk zawm ve a chu chu vawiin ni thlengah hei tuna kan buaipui chu nia tuna kan rawn chhoh pawh chuan chutiang ang concern lampang rawngbawlna kaih hnawih chuan kan rawn haw chho a ni. A lawmawm hle mai. Hei tuna i sawi tak ang khan hei sorkar hna kalsan a khatianga full time a Pathian rawngbâwl tura kal kha i ni ta a. Hei mihring mihring lam atanga ngaihtuahna atanga hei tunlaiah pawh thalai te phei chuan sorkar hna. Zawngin kan phe suau suau mai ni tawh khatiang kara khang zawng zawng kalsan thei turin tunah pawh hmani lawka kha an thlahna chu video te pawh ka lo en a hei Mercy Pet Care te pawh Pathian pek cheu a ni chung khang khang zawng zawng kalsan vek thei tur khan engtiang takin nge Pathian khanin a lo buatsaih che tih kha min share leh thei ang. Mak deuh mai chu hei Pathian hi a tha a ih Matha a lo Luka bung sawm pariatnaah khanin Lal Isua khanin a zirtir ten an zawh khan mihringin a tih theih rual loh hi Pathian nen chuanin tih theih a ni tia sap tangin What is impossible with man is possible with God a tia. Hei hi Pathian hnung zui chu sawi ang khanin vawiin ni a rawn lang thut hi Zan khat thil thu a lang a ni lo a, kan rilruah khanin kum 2000 leh pakua vel atang khanin Pathian hian min lo hriat tir daih tawh a ni. Chhuah hi kan lo tum kan lo tum tawh a, Kraws thu chu boral mek te tan chuan atna keini chhandam mek maw hei chhandam tawh a ni lo, chhandam mek Pathianin a siam thar mek tan chuan Pathian thil tih theihna a ni a ti a. Kha vang khanin Pathian khanin min lo tuh tawh a, tin Lei thil tih theihna ah hianin leiah hian thil tih theihna awm a, chumi rah chu a duh te chuan an ei thin tih kha thufing te kan hmu a. Kan chhuah tur thu hi ka lo sawi ka lo sawi lo a ni. Kan unauah phei chuanin nia sorkar hna te kha chu sorkar hna a nia, mi fel tam tak an awm a, chhungkaw zawng tak pawn a naupang ber ka nia, ka nu leh ka pa tunah hianin an kum upa lampang an ni tawh a. Anmahni enkawl tur kha kan ni bawk a. Mahse ka nu leh ka pa te hi chu 2012, 13 vel atang hianin ka lo hrilh lawk, ka lo hrilh lawk tawh a ni. Anmahni pawhin an hria a, amaherawh chu eng nge an lo dawn dan ka hre lo a, a tak tak a nih hun te pawh hi a tha alawm mahse tih khan a awm ve a ni. Mahse kan lo puang lawk, kan lo puang lawk a, khatia kan han sawi kan han sawi nana chu kan kah hian thihna leh nunna a awm tih ang che khan Kan ka kan lo puan chhuah hi Pathian hian thil a ti thei em em mai a, chumi kan lo puan kan lo puan chu Pathian Thlarau Thianghlim Lal Isuana promise thlamuantu ka hnutchhe ang che u, chumi chuan kawng engkimah a zirtir ang che u tih kha a promise kha chumi Pathian khawngaihna avangin kan lo nei vang khan Thlarau Thianghlim kaihhruaina nen a thu a a rinawmna zawng zawng nen tin amah hi lo zui rei tawh chuanin ih chu zankhat thil thu a zui ni lo ka tih kha a rinawmna hi 2008 ah kan lo hmu tawh, 2009 ah, 10, 11, 12 a rei tawh lutuk a, Pathian rinawmna hi chhuahna apiang hi kan hmu a, chuan an vawi leh khat a ring thut pawn lo a, mi chuan a rawn lang thut, thuthlukna kha mi in a rawn hre thut a ni maithei a, mahse Pathian nena kan indawrna hi chu a rei tawh em em mai a, tin Pathian thu hi kei eng nge ni a lo tam ve tial tial a keimahni ah he must increase I must decrease kei erawh chu lang tur a ni chu tlathlum tur tih kha a dik em ka hria tiang khanin Pathianin a tawpah chuanin lo tum lo tim tawh a ni vang khanin a harsat hmel a tuna lo en tute pawhin a harsat hmel ti maithei mahse Pathian nen chuanin a theih lutuk a ni tlai ka sawi bel duh chu Joseph-a te pawh kan ngaisang em a Potiphar-a nupui a tlan chhiat san kha A harsat hmel hi kan ti a, mahse a harsat hi kei chu ka ring lo reng reng a, thuthlung hlui hun a la ni zawk a, thuthlung tharah chuan thlarau thianghlim min luah khat tawh a, thlarau thianghlim luah khahna nen chuan engkim hi kan nihna hi Lal Isua Krista hian a danglam vek tawh a, chumi ringtute tan chuanin a lo harsa lo re re a ni tih hi a lang chiang in ka hria, chu chu kan Pathian khawngaihna avangin mihring tih theih rual loh hi Lalpa nen chuan engkim a tih theih tih hi. A lang chiang in ka hria ve na maw. A ropui hle mai. Maw tuna i rawn sawi ah khanin kha inpui nghaktu tur ka ni a tih ah khan hei rawngbawlna chungchangah pawh hian mi tam tak tianga duh pawh nu leh pa te zawkin a khatianga ti mai ang kalsan tur neih phei chuanin an la an dem awm chuang lo a ni tiangah khan nu leh pa te pawh ih lo amen mai har te kha a awm thin a. Khang zawngah khan nangmah bikah Pathianin engtin nge Inchhungkaw a lo buatsaih dan chu. Hei Pathian thuah hianin Luka Bungkua chang 57 atang khan Lal Isua khanin tian rawngbawla kal lai khanin pakhat hnenah kha mi pakhat kha a rawn kal a, zirtirtui kalna pengah ka zui ang che ti a ni. Chuan Isua chhanna kha sihal ten kua an nei a, chungleng sava ten bu an nei, mihring fapa chuan lu nghahna an nei lo a ti a ni. Chutah chuan hei number one chuan security khawvel zawng tak kan beisei kha a awm lo a ni. Chuan a dawt leh chuanin mi zui rawh a ti a, pakhat hnenah khanin aw le mahse ka chhungte tawngkam thain ka va ka pa mi va ka va vui zet ange a ti a ni. Chuanin mithiin anmahni mithi vui rawh se, nang chuan Pathian ram chanchin tha hril rawh a ti a. Chuan a dawt leh ah khanin zirtirtu ka zui ang che mahse ka chhungte tawngkam thain ka va thlah zet ange a ti a. Tawngkam tha lai tak kha ka ngaihtuahna in awm thin a. Lei nehna kut nghata hnung lam i hawisan chu ka mi ni tlak ni lo ti tawl mai a. Kan ngaihdan a ni lo maithei a Bible hi mahse Lal Isua thusawi a nia. Kan ngaihdan ang hianin Pathian thu hi kal lo ni tih hi hriat chian chuanin hei tha em em mai a, kan ngaihdana hruai kan tumna hianin hei ringtu tam tak pawh hi kan nunah hian thil hi a ti lang harsa in ka hria. Pathian thu hi lo awih mai ila, a lo tha mai chu Pathian thu anga kan kal chuan min an hrethiam vek lo ang cheu, kei pawh min hrethiam vek lo chu chhung leh khat te tan pawh an mittui a tla lo mahse mittui tla zawng zawng hi thil ropui a ni kher lo tih hi hriat tur nia ringtu kalkawngah hianin kei pawh rei tak kha chu ka chhungte ka nu nen pawh an bik takin Kan inbe lo reh reh. Ka ka be ka be duh lo pawn lo ka hre lo ka be lo ve tawp mai ni. Kha kha an rilru chu na tih ka hria mahse ih hma lampangah hei Pathian zawk kha a lian a ih tiang chuan kan kal a. Amaherawh chu Pathian ropui zet zet Pathian hnung zu hi chan ngam na a nia. Tu pawh keimah vanga nun chan a pekna humhim nga tu pawh a nun humhim duh a pekna chan ang a tia. Ka nu leh ka pa kan chan chuang lo reh reh vawiin a hmain kan inhmangaih nasa unau pawh inhmangaihna a pung a kawng engkimah hianin Chu chu kan nunna test ang hi ni meng ka hria a, kal dawn vel lai, dai dawn vel lai kha a hup phurh awm a. Hei interview ni deuh pawh kan sawi ang a, tui chen ang deuh hi ni ka hria, tui chen pawh hi chen dan chu a theory in zir teuh theih mahse tui a zuk kan tak kha chu mahni hian a ngai a ni. Tih dawn vel lai kha ka kei pawh tui ka chen thiam tan tihian ka ka hlau ang reng ka ngaihtuah tui hei tanky lian deuhah khan kan cheng a, kan hei concrete in tanky tiang hemi room tiat vel hi nia ang a, ka pil dawn deuh reuh mahse ka inhai a ka kang leh a, thiam tawh kha chuan lo nuam em mai ni. Chu chu hei Pathian hnung zui pawh hi thuthlukna han siam dawn vel lai te tiang a ni chuai chuai mahse ngawi ula Pathian ka ni hre ro tih te hi a lo tha em em mai a, lo tawng hnem lutuk hianin Pathian hnung zui te a harsat thu lo sawi vak vak te hianin engmah hi tanpui lo a. Lalpa thu promise kum tam tak a rinawmzia lo lang tawh mi tam tak pawhin a zirtir ten kum sanghnih kal ta tang an lo rin tawh hi vawinia pawhin niminah nen vawiinah nen chatuan thleng pawh ngai reng tur hi han rin hian a lo hahdam thlak a, chuvang chuanin kal dawn hi chuan mawl deuh hlek a ngai, hei hi hei mawl tih kha khawvel mit hmu mawl nia mahse Pathian mit hmu chuan kan mawl kher ngem le chu ka hre lo kha chu nakinah kan la hre chiang a. Kha kha chhungkua ang tia harsatna kha chu kan dai hianin ih Lalpa hianin a ropuina a rawn lang a, a dang zawng zawng pawh hi a hun takah chuanin a rawn buatsaih tha leh mai, a rawn tung ding leh mai tih kha hei tuna reilo te chhungah pawh hian a tak hian kan kan hmuin ka hria. Mawl i tih khan hei casting crowd hi ngaithla thin ang ka hre lo crazy people tih aw hla khan nei kha te kha min ti hre chhuak a tin hei Francis Chan ah khan crazy love tih kha i lo hre tawh mai thei a ani pawh khan ei zawng zawng kalsan a hun puma rawn bawl a chhuak kha ni kha te pawh kha min hriat chhuah tir a tuna min rawn sharing na ah khan a ropui ka ti lutuk a chuan hei Manunpui nupui In rawngbâwl dun te ka hmuh hian a nawm hmel hi ka lo ti thin em em mai nih chu nupa heti taka rawng han bawl theih te maw chutih rualin numa nunpui pawh a mit lamah te harsatna te a nei tih te pawh kan lo hria a khang ang kawngah te khan hetianga nupa a inthurual taka ih rawngbâwl ho thei tur hian in nupa ang pawn engtin nge Pathian a buatsaih cheu tih ang pawh hi min share theih chuan. Nia, englo Pathian hnenah hianin kan inhlan ve tawp mai a ni, kan perfect lo em em e kan nupa pui. Mahse ka inngaihzawng laiin Lalpa hnenah ka inhlan ve tawp a chuan rawngbâwl tur a tia 2011 pawh hian kan inhlan, 2011 November thla khanin Pathian hian ka inhlan ve leh tawp a ni hei kan vengah hianin Camping hi awm a, chutah chuanin a tawp eng nge inrin zan inkhawm vel tih khanin ka hria, kan nupa hian kan inhlan a, kan inhlan lai pawh khanin tute nge dik tak chuan a zahthlak ve a ni, he tlampang kan thutna kha hma deuh reuhin ka hria, tihian inhlanna kha a rawn awm a chuanin kan tawngtai dun nasa ve em em mai a ni, sawi ang khanin a reng chu theih lo maithei mahse thil pawimawh bik ah hian thuthlukna lian kan siam nan kan tawngtai nasa tin ka nupui hi A tangkai em em mai a, ka nupui hi lo nei lo ta ila chuanin vawiin nia ka thlen ang hi ka thleng ngem aw tih hi zawhna tam tak ka nei a. Rawngbawlnaah hianin mi tam tak hianin nupui han neih te hi a hahthlak an ngai thin a, fanau te mahse an lo ni lo reng reng a. Nupui neih chuanin min ti chak a, min ti huaisen tu Pathianin a siam ang chiah Adama hnenah amah awmpuitu tur awm Evi a peng chiah khanin kawng tinrengah min lo puitu, min lo fuihtu hi nia. Chuanin Chung zawng zawngah chuanin harsatna eng emawni kan thlen dawn pawn ti fuh ta chiah lo mawni kan tih vang pawhin keimah nge ngei pawh hi hei tian ka nghing tep thin a ni. Mahse kan nu pawh chutiang chuan a nghing deuh chang a awm thin ni. Mahse kan inthlamuan tawn a, khatiang khanin Pathian thatna kan kal kan rin ve zel khan tin a thu tak hi pawimawh em mai a ni. A thu ber hi a rau em mai, rau i duh chuanin eng nge ni va lam emaw va chet vak kha a a manifestation pakhat ning a mahse chutiang aia rau ber chu Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei em em mai a, kan rau vak loh pawhin hei chak lo a inhriat pawhin Pathian thuah hianin tlu lut ila Pathian thu hi a nung a ni. Chutah chuanin Kan nupa pawh hianin ih kan pan ve zel a hei kan nu harsatna mit chungchangah pawh hianin nia mi famkim hi Lalpa hian a a ko lo tih hi ti chiang tunin ka hre ah Korinthon khat bung khat chang 27 ah khanin Pathianin khawvel thil mawl te thlang a maw thil fing te tih mual pho theihna turin thil ah chak lo te thlang a ah mi chak te tih mual pho theihna turin te kan chak lo na lai kan nei vek a hei mahse Pathian rinchhan lo thei lo, amah innghat lo thei lo, amah va ngheng lo thei lo a kan awmna hianin amah hi min hnaih tir lo thei loin ka hria. Tin, harsatna eng emaw ni rawn awm te hi chu kan chaw tur hi ni ve a ni maw? Hei kan Pathian a nih loh chuan harsatna engmah a awm loh hi chuanin Lalpa ropui zia hi a hriat loh thin a. Hei tehkhin nana ka sawi ve zet chu thusawihnah pawh hian Motor hi Aizawl khawpui pawhin motor chi hrang hrang kan tlan ta, a then chu te deuh te, a then chu lian deuh te, hei a then chu four wheel te a ni ta. Tiang Aizawl khawpui chhungah hian tlan chak theih loh tih kan hre vek a ni, chak vak lo pawh. Mah hei, mahse kawng chhia leh kawng bibo leh leimin a rawn awm chiah ta tah khanin kawng motor eng nge four by four emaw khatiang harsatna tawk thei, harsatna kal tlang thei a rawn lang ang chiah hianin Mihring hi chu kan kal vek hei ringtu ring lotu hi khawvel in kan kal vek tuna lo en tuah pawhin Pathian ring vak lotu pawhin awm mai thei ka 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 mamawh vak lo lo tih pawhin awm mai thei mahse tiang kan kal a eng emawni thil rawn nghing ah hianin Lal Isua Krista neih kan lungpui nghet kan tih Mathai bung 16 a rawn ziah he lungpui chuan ka kohhran ho ka rem chho ang a mithi khawkulh kawngkhar chuan chu chun ngam lo ang ti ni thihna harsatna buaina mang anna Nuna kan beisei ang chiah lo thil rawn thleng pawn Pathian kan innghahna hi kan lungpui a nih chuanin khang huphurh awm hmel deuh hi a lo theih tlat mai a, Lalpa hi a lo lang chiang tawlh tawlh a, a rinawm tawh zia hriat hi chuanin a rin loh theih loh. Damdawi chauh hi addict theih lo a maw, zu chauh a maw, thil hei zuk leh hmuam a tiang chauh a ni lo, hei Pathian rin hi a addict thei a ni tih hi Hei hi ringtu nen a lang chiang ka hria. Tin, addict tur tha ber pawh niin ka hria. Lalpa awm hi, Lalpa rin ngei ngei hi, Lalpa ring lo thei lo a, kan nitin nun lo hman lo inbuatsaih hi. Chu chu a ni veng ka hria, hei kan nupa tia Pathian khawngaihna mawi zawhna ang khan tluang taka kan kal ve thei a ni. Pathian thu, Pathian hruaina avang a ni. Ropui lutuk. Hemi nupa chungchang khan han sawi ta sa sa. Khami bikah khan hei tunlai thalai tam tak nupui pasal zawng rual te pawh an awm a. Nupui lo nei tawh chhungkaw lo din tawh i nihna ang khan hei ka vei thin em em a, biblical taka relationship teaching maw inzirtirna ang te avang i ti ve tho in ka ring a nangmah pawhin thalai te tana nangmahni in nupa lo experience angah pawh han rawn duh leh khatiang han sawi belh duh kha i nei ang. Awm. Ka sawi tur tam a hei nia Mizo hi tunlaiah chuanin inneih te hi kan harsat leh zual tawh a, thil hi kan ngaihtuah nasa lutuk a. Pathian hi chutah pawh chuan Pathian rinna, rinna chu hriatna avangin a awm a, hriatna chu Pathian thu atangin tih a ni. Rom bung sawm chang sawm pasarihnaah khan Pathian thu hriatna hianin rinna tak tak nei inneihna dik tak pawh hi nupui hmuh chu thil tha hmuh a ni tia Bible hianin Pathian hianin mi zawng zawng zingah inneihna hi chawimawi nawm rawh se tia mipa in a thil siam creation tirah khanin ih Adama leh Evi a siam pawh khanin ih Pathian khanin mipa in a nu leh pa a kalsan anga a nupui a vuan ang tih hi helai hi a pawimawh hi ka ti em em mai a. Kan nupui covenant kan inneih hianin pakhatna chuan kan nupui ka nupui tan pasal ka ni a. Ah, keima tan nupui a ni. Hei kan indah pawimawh thiam hi ngai em em e. Chu chu thalai inneihna turah pawh hianin in ah engtia ka tih ang, thil tam tak kan ngaihtuah lawkna hianin Pathian min ti ring thei loin ka hria i. Tam takah chuan eng ei la nei lo an chuan hna ka la nei lo tih te ah chuanin aw hna neih kha ka sawi zel a ni lo, a tha mahse Pathian a kan inngah naia kan hnah kan dah hmasak chuanin Pathian thu ni chuang lo a ni. Lalpa ram leh Pathian thu hi dah hmasa ber ila, Lalpa hian a hruai mai a, kan inneih a workout lo ang tih thil tam tak hi ngaihtuah teuh chuanin maw i ti ngam lo mai ang. Inneih te pawh hi i ngaihtuah nasat lutuk chuan ka lawina tur ka peih lo tih te ni lo pawn aw ka nupui nen engtinge kan ei ang, engtinge naute diaper man chung zawng zawng kan ngaihtuah nasat lutuk hianin Mari, Marthi, Marthi, thil tam tak hi ngaihtuah a, i buai ni kha thil pakhat a pawimawh a ti ang khan kha Pathian bula lo thut chawt hianin. a lo tha mai a. Pathian chu mi tha lo te mi siam tha thin tu a ni a, min transform maw, min siam danglam tu a ni. Chuvang chuan nupa inneihna kawngah pawh Pathian kan inngaihzawn lai khan Pathian duh dan ang chian kan lo nei lo tih kan awm vawiin ni hi Pathian hnena kan inhlan tharna ni ni sela. Chu chu thalai Pathianin a kal a hruai zel ang tin thalaite tan pawh hianin fanau enkawl chungchangah te hianin keini pawh kan zir zel a, nichin lawk pawh khanin hei ka fa ka rawn kalsan khanin hei thil tam tak hi ka ka hrilh ve a ni maw engmahni hi. Tin Mizo society hian kan fate hi Thu dik hi kan lo hrilh zakin ka hria. Tlangval an nih chuan enge mipa ina a than len a, a taksa danglamna chungchang te, thil tha leh tha lo te kan hrilh ve vek angai ni. Tunlai khawvelah chhan chu kan hrilh loh avang khanin pawn lamah an va kal, an va hmu, an va che sual a, thil dik lo an va ti leh thin ni. Khang zawng zawngah khanin Nupa nupa inneihna kawngah Pathian dah hmasa ka pawimawh fanau enkawlnaah pawh kan honest a ngai ni. A pa hi ka perfect lo a ni tih ka fapa in hre rawh se. Chhan chu perfect deuh fel fai deuh maw min tih chuanin a chet sual deuh khan a inthiam lo mai ang maw. Pathian mamawh tho mitling lo mahse Pathian khawngaihna avanga mi tha mi nung kan ni tih kan hriatna an hriatna khanin fate enkawlna pawhin min hruaiin ka hria. Chuanin Joshua-na sawi kha i kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa rawng ania kan bawl dawn a ti. Hei nichin khanin hei Jewish commandment hi 113 a ka lo en mek a vawinia thu sawi tura ka ka inbuatsaih vang khan hei thil tam tak hi a lo van tha em aw ka tia. Kan fate chungah hianin thuneihna hi kan hmang tam lo em a ni, nu leh pa pawhin a ka duh ve tlat sia lawm kan ti ringawt a, kan tih tir leh boralna kawngah kal a, kei chu ka a pa ka ni a, amah enkawl hi Lalpa ina enkawl thei turin pa atan min dah, chuvangin kawng dik lo a kal dawn nih chuan duhthlanna dik lo thian tha lo emaw zanah a thil tha lo dawn nih chuanin ka hrilh ngam tur a ni. Nu leh pa tam tak hi chuanin kan fate sual kawnga kal hi kan thlir lem a, an duh dan mama mami hi chu kan tia kan thlir ringawt a, kan rebuke loh chuan Diabol Pathian thu Jacoba bungli chang saw chang sarinah khan Diabol a dodal ro ti chuan a kal bo san ang cheu tih a ni. Kan dodal a ngai mi nupa in Sinak sawi ang chiah khan in nupa kawngah pawh hei in harsatna a awm thei vek a ni. Tin hei inthen pawh Mizo phei chuan tam a ni. Heng hi inthenna hi khawi atang nge division rei rei hi Lalpa atangin ni lo a ni. Khatiang nupa phei chu Pathian ina a zawm tawh. Kha vang khanin inthenna tur maw khatiang lo awm neih chuanin mipa zawk emaw nupui zawk Pathian mi zawk hianin inthenna lo thleng tur hi ka lo do dal e, ka fapa chunga harsatna, ka fanu chunga harsatna lo thleng tur hi ka do dal a ni. Hemi do dalna hi kan ka ah thuneihna Lalpan min pe tawh a, kan hmang chhuak ngei ngei tur a ni. Hei phone eng emawni tha ve deuh nei a, a tha sin aw tih a hman chhuah loh hi awmzia awm lo reng reng. Kan hmang a, a theihna, a siamtuin a theihna a dah kha kan hmang chhuak tur a ni. Chutiang chuan Lalpa hianin thuneihna nen Lal Isua Krista ah chuanin lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal la thil hnam tina mi zirtir ah siam ula tia Isua kha rawng a bawl khanin zirtir 12 te tirh chhuah te khan ramhuai chunga thuneihna te, natna chunga, damlo te chunga thuneihna kha Lalpan a pe tawh a ni. Chu chu thuthlung thar kan en pawn Thuneihna kha Lal Isua Krista khan min pe tawh, chu chu Thlarau Thianghlim keimahni a awm atang khan chumi chu kan hmang chhuak tur kan ni. Chumi hmang chhuak nasa apiang chuan Pathian that nan hmu. Chumi kan hman chhuah nasat poh chuanin chhungkua ah pawh nupa ah pawh danglamna kan thlen a ni. Tunah hian kan fate ah harsatna drug addict emaw zu ngawl ve emaw pawh an lo awm thei. Drug leh zu kher lo hei mobile phone te games te a ngawl ve thei a ni. Chu chu an tunlaiah hei autism an tia naupang tawng tha thei lo tlema rual ban lo kan tih tamna chhan tam tak a a ni thei a an sawi chu mobile phone in ni tel tlat mai chuan mobile phone in fan kum khat a nih hma atangin chaw a ei dawnin kan han pe chawt a kan entir a tawng na changin hre tawh lo reng reng chuan bia bia pawh an la tawng tawh lo hei awmzia chu hei hemi kha a dik lo lama kan hmang a source tha lo ni thei tho a ni kha vang khan khami addiction zawng zawng te khang harsatna kha Chhungkaw in enkawlna pawh hianin nitin hian kan hman a ngai, niminah i fapa lo fel tawh an mai thei, naktukah lo fel lo leh thei, kan rebuke a ngai. Ka hmuh dan ber chuanin ei engemawni harsatna rawn thleng thin ta tunah in inkawtah mi rukru rawn kal ta a ni. Rukru vawi khat a rawn kal a, i lo hauh ringawt khan a reh reng dawn tihna a ni lo, rawn kal a hnu a rawn tum leh thin ang. Chu chu Diabola pawh hi a ei thei tur zawng hianin Bible a kan hmuh ang khan a phi ve ruai a ni. Chuvang chuan a phi ruai na chuan lo do dal ve ziah tur a nia. Hmana ka do dal tawh kha ka hrilh tawh a, eng atan maw a ti lo, chuvang chuan ka sawi peih tawh lo tih hi pa na maw kan tih a ni lo reng reng, hrilh nawn hrilh nawn tur. Leadership chhungkaw chunga thuneitu kan chuan a ngai a nih pawn sawi nawn sawi nawn tur. Thil dik kha kan sawi nawn kan sawi nawn anga fakna ah mah tiraw YouTube an en a. A rawn ri char char a, kan en tawh hnuin min en nawn tir, min en nawn tir. Chuvang chuan Pathian thu thu dik zawk hi sawi nawn sawi nawn hi a inthlahrun awm loh reh reh kha kha ih danglamna thlen tu a nih phawt chuanin ih Pathian thu te hi kan sawi hnem zel hi ngai. Thu tha te pawh hi kan fate pawh ka inhrilh a ngai. Nupa ah pawh kan inhmangaihna te hi kan inhmangaihna thutiam hi ka sawi fo thin a. Pastor hma kan intiam a, khami nia hmana mi kha ni hleinem nitin hian sawi thar a ngai a ni. Bible ah pawh in eng nge ni chu Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriat fiah theih nan in rilru a thar a awm in lo danglam ro tia rilru thar tur chuanin ih kan in hrilh nawn kan hmangaih ka duh che sin tih hi kan in hrilh nawn fo angai a ni kan in biak danah te pawh hian hei ka kei pawn ka eng nge ni ka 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 hman ania a tha ka ti khawp mai hei chu chu ni mai rawh se ka sawi thui deuh vek e. Ka lo hlawk pui tawh khawp mai sharing tuna i lo sawi zuai ah khan ka rilru a rawn lang zawk kha autism chungchang i sawi ah pawh hianin ih Pathian thu deuh mai hi awm a ti mai ang khawvel scientific ang deuha rawn lan lai khanin hei Pathian hian mihring min siam dan hi social turin mahni kan kal theih miah loh hi min siam ta ka thiannu pakhat hei audio and speech lama thawkin a sawi chu pandemic a zawh a naupang ten thian an kawm tlem a hei khami social interaction a rawn tlem zawh chiah khan Khatianga therapy lo kal ngai chu tawngna chang hre lo naupang kha an pung hluai mai ni te ka ngaihtuahna kha ti thui lutuk a nih chu keimah pawh hei kan tet lai chang tawh khan mite nena kan awm dan kan inzir atang khan ih heta kan nih dan tur kha ti mai ang a lo in build up tawh an maw kha kha hei Pathian a mihring te social tura min siam zia leh hei tuna fellowship kan neih ang te heng zawng zawng a lo pawimawh zia kha a ti lang chiang hle ka hria khalai te kha ka rawn add ve duh a chuanin Hei tin thalai khawvel lam atangin hei rawn zawt leh thin ta ila tunang laiah keini pawh psychology lam te kan lo zir ta a ni khatah khan tam deuh mai chu hnathawh chungchang kan hma lam kan thlir a Mizorama hna harsat zia kan hre vek ang khang chungchangah te pawh khang avanga rilrua hrehawmna tawk te an tam em em mai a ni. Hei pawh zir la hna avang si a, chuti khati tiang kha nang pawn i hre fo tawh thin in ka ring. Khang thalai rual khatianga beidawng taka lo awm lo thlir mek te pawn awm thei. Khang tang khan kan future chungchangah hian enge nangman hrilh duh i lo experience tawh ngei atang pawn share duh i neih chuan. A pawimawh khawp mai hei hi. Bible atang pawhin kan sawi leng a, i thu hi ka ke atan te hian khawn var a nia, ka kawng atan eng a ni tia. Ka mite chu hriat loh, Hosea Bungli chang ruhna khan ka mite chu hriat lohna avangin tih bawr an awm an ti a ni. Vawiin hian thalai te hianin enge kan en nasat ber le tih hi inngaihtuah ta ila. Chu chu pakhatna ni ta sela chuan hna chung chu Pathian thu, Pathianah bawk a nih chu Lalpa kan let chuan min siamtu a nia, kan thatna ber tur hi Lalpa'n a hria. Mi zawng zawng hi doctor tura ko an ni lo. Mi zawng zawng tur hi, mi zawng zawng hi civil service tura ko an ni kher lo. Mi zawng zawng hi eng nge engineer a ni emaw lecturer khatiang kha koh kan ni vek lo. Pathian min siamtu bula kan awm hnem poh leh kan hlutna lai hi kan hre mai a ni. A chhan chu Pathian hian in thuthlung hluiah chauh mi be lo, vawiin ni thleng pawhin mi a bia a ni. Hei ram danga han kal hianin umm ah Mizoramah chuanin hei ngaihsan deuh bik hnathawh pawh kan nia. Kha kha thalaite hianin kan tum ve vek thei tlat mai a ni. Mahse kha kha mi zawng zawngin a min kohna ni lo a, kan han tlin vek lo thei a. Tin, khami kan tlin loh avang khanin Mi tha lo, mi fel tawk lo kan nihna pawh an lo ni. A criteria kha a dik lo nghal hrim hrim mai a ni. Chuvang chuanin kan nihna inhre tur chuanin pakhatna chuan Lalpa hnenah kan thluk luh ngai. Tin, kan hna hi eng pawh ni se zahpui loh hi a pawimawh khawpin ka hria. Hei tunlai hianin hna tam em em mai chu a hnuai hnung an ti mai thei a. Plumber te hi hei plumbing hna hi inhria ang ka ring a. An chu chu practical deuh ni chu kan sawi. Electricians te. Chuanin wood works te a tam em em mai a ni. Tin, thil tam tak hi kan tih theih zah loh hi ngai a ni. Sap ramah kei pawh sap rama ka kal ve hei tun hnai khan Europe ah hian Pathian pawhin a zain kal ve hlauh mai a. An hna hi an lo zahpui lo reng reng mai a. Patling pui lian deuh mai maw upa tawh lampang te bus driver te an lo nia. Kan thlenna pakhat hei Switzerland ah hian a awm a, Switzerland chu Mizo chuan kan kal chak vek a, a mawi em em bawk a. Chuta ka hmuh chu hotel three star hotel nei hi lo awm a ni. Chupa chuanin a hotel ah khanin three star a tih vang khanin mi a chhawr dum dum chuang lo reng reng. A rawn luh dawn khan mi a lo brief vek a, chuanin a mi a nupui nen khan an thahnem ngai takin an thawk bawk a. Chuan an mi chhawr kha chu pahnih pathum vel lek a nih chhan chu inchhawrna man kha to nih ka ring a. Chuan kan chhuah hnu te khan engkim kan room te kha amah ngei khan han check leh vek a ni. Chu ka sawi na chhan chu khatiang tih kha three star hotel nei pawn han en kha a zak lo re re. An thil tih khanin an confi em mai ni. Lal Isua Krista kan nihna kan inhriat hi chuanin maw thingput a ni emaw motor khalh hi a zahthlak lo re re. Tin, Pathian hian mi zawng zawng hi hausa tur hian min ko lo ni tih chiang tawp ila, tunlai khawvel chuanin hausa hausak kha a rawn ti lar mai thei. Mahse hausak hi Solomon-a pawhin engmah lo nih loh zia Bible hian a sawi tawh a, hausak kan tum nan hetah hna sang deuh kher kan tum a, a nih loh pawhin ih reilote sum neih vak te pawh kan lo duh a ni maithei kha vang khanin sualah pawh min lo tlu a ni thei. Amaherawhchu Bible kan en hianin khang zawng zawng kha Engmah lo a ti tlat mai a ni Solomon-a pawh khanin. Chuvang chuanin kan mamawh chin tawk te, chungleng sava ten bu an tuh lo an at hek lo mahse Pathian hian a pe a ni tih hi chiang a. Kei chu tu pawh hi Pathiana awm hi chuanin an an hlawhtling ka ti nghal tawp mai a ni. Prosperity hei hlawhtlinna hi eng nge ti ta se thiamna hi hlawhtlinna a mi te a hlawhtlinna rah pakhat a ni ka ti ang. Mahse hlawhtlinna zawng zawng a ni lo. Thiamna hi Lalpa atang a nih loh chuanin dik lohna min min hruaitu, Pathian min rinhlelh tirtu, min ti chapotu, thil dik lo duhamna min hruaitu ni thei tlat mai. Mahse Lalpa kan dah hmasak chuan khami kha pawimawh em mai chu mahse thalaite hianin kan hnathawh kan zirna pawhin Lalpa tan ka ti ni tih hre chung hianin inngaihtuah ila kan hnathawh hi chu eng pawh ni sela kei chu kan rinawm hi chuanin Lalpa hian min buatsaih an lo zahawm em em mai a hei hetlai ami clerical lampangah eng te khi nan LDC ni ta se UDC pawh ni ta se or ai dang pawh ni ta se an hnathawh a mi rinawm tak maw computer operator computer typist pakhat kan ka thawh ve na thin pakhat a video pawh khan fel deuh mai hi ka hmu a ni. Amah i thil va chhut tir ila thu hi awi em em a, awle tia dam tak hian a lo dawr mai a ni. A hnah khan kha mi kha a zahawm em em a ni. Chutih rual rual chuan officer senior deuh lampang hna pawh ngaihsak vak lo, hei chhan hrang hrang avangin tih zu pawh a ni thei a leh a hrang hrang avangin mi ho ve tawp khan awm a ni. Pathian ṭihna pawh nei lem lo kha. Khang ai chuanin kei chu khawnge hlawhtling min ti ta sela, mi tam tak chuan pakhat kha hlawh tam avangin leh driver leh motor a nei avangin hlawhtling ti mai thei. Mahse, hlawhtlinna kan teh nei Bible atang hian nei sela a dik mai a ni. Chu chu thalaite pawhin thawh tur hi a tam em em a ni. Tin, kan kan pen chhuah hianin tam leh zawl ka ti a. Mizoram pawnah hianin rawngbawlna rilru nei hianin zirtirtute hei lehkha sa India ram hi sap tawng hi vai ram an thiam lo em mai a ni. Tuna keini concern pawhin a I kan vei chho em mai chu zirna inah te hianin sap tawng zirtirtu te an mamawh tin musicians te an mamawh a ni. Music an thiam a rawngbâwl duh mah se hetlai khawiah mawni duh lo chung chunga papa va zai kher a ngai lo. Pathian dil chuan Lalpa hian hmanna tur hi a lo nei mai a ni. Chutiang awm nih chuanin nakinah min lo be nghe nghe ula hei ka ka tihna chhan chu rawngbâwl duhna rilru nei kan awm nih chuan Lalpa hianin a lo buatsaih mai tin ram pawnah te khawi mi dil ro i rochun atan hnam tin ka peng che tih a ni. Hnam tin tin India ramah hianin hei ethnic group an tia tawng hrang hmangi mi Sangli leh chuang North India tlai velah an awm a ni. An tam em em khawvel pawh hian sing khat chuang an awm a ethnic group an tih hi. Chuvang chuan khang zawng zawng khanin sap tawng te an thiam duh, football te pawh an thiam duh, basketball te pawh an thiam duh ang, cricket te pawh an thiam duh ang. Kan thiamna puan thui nih pawhin chumi chu zirtir ang che, ei siam i nih pawn an mamawh a ni. Chung zawng zawng chu Hetlai mi ei siama rawngbâwl tur tân khânin PhD han tih kher kher chu a ngai ka ti lo a, a kalna turah khânin kal se la, Pathian hi a rinawm tâwk a ni tih hre chung hian kal rawh se. Hei Pathian hi a rinawm tih hi sawi liam hian kan nei a, sap ṭawng hian tunlai chu ka sawi a, cliche an ti a, sawi nawn sawi nawn a, a popular lutuk Lalpa a rinawm, kei chu Lalpa a ṭha tih ai pawhin Lalpa hi a rinawm a ni tih hi ka englo chhan chu Sakhaw dang pawhin an Lalpa hi tha, God is great, God is good te an ti a, kei chu my God is faithful, an nung a ni, God is alive tih te hi a tha in ka hria. Hei hemi Pathian hi an nung a, Pathian hi a rinawm a ni tih kan hriat chuanin khawi hmunah pawhin Hebrai bung sawm pathumah khan he engtikah mah ka kalsan lo ang cheu nga ka thlahthlam tawp lo ang cheu dik tawp mai a ni. Min kalsan lo tur, min thlahthlam lo tur hei a Bible zir chianna phei chuanin eng condition ah mah ruah lo sur anga tih vel ni lo re re, eng emawni buaina thut chumi hospital ah kal angai thut tih lo Lalpa hian min thlahthlam dawn lo tih hre chunga Lalpa hnung kan zui chuan lehkha kan zir chuan kan hna tur te kan awmna tur hi Lalpa'n min lo pe mai. Lalpa hi tipungtu Pathian a ni a, tin a keimahni creativity hei. Pathianin ama anpuia min siam hianin thil siam chhuak theitu a nia, keini ah pawhin thil siam chhuah theihna Lalpain a dah tlat mai a ni, tihpun theihna. Hemi hi a tihpun theihna ai hian mi tih dan tawh sa va management in va kal hi kan a awlsam a ni. Mahse kan hlutna tak tak hriam hre chhuak tur chuan hei vawiin nia lights kan hmuh te, camera te heng te hi siam chhuak tur a ni. Hei phone pawh Alexander Graham Bell-a'n hmanah sangkhat zariat 46 velah a lo siam chhuah a ni. Chutiang chuan siam chhuaktu amah kha Pathian siam a nih vang khan siam chhuah theihna a lo pe a ni. Chutiang chiah chuanin hei light electricity te pawh siam chhuak tun awm a, khatiang khan kan nunain Lalpa kan neih min siamtu bula kan awm chuanin kan eizawnna tur emaw kan hnathawh te chu Lalpan min pe. Tu emaw nih exam ah prelims ah emaw i lo tling lo nih khanin thiam lo lo in ngai reng chu Lalpa hian hman duhna che i nia a tawpah hi chuanin Lalpa ah bawk hian kan tlu a, rawng tin a tawh hei chanchin hre hrilh kawng khan ka lo sawi lo lo mai aw a tlan i buh seng tur a tam a thawktu an tlem tih te tin Mathaia bawngkuah khanin Lal Isua Krista khanin mipuite kha a hmu a beram vengtu nei lo ang khan a hmu tih a ni. Chuvang chuanin buh seng tur a tam a thawktu an tlem buh neitupa hnenah a thawktu turte tir turin dil rawh u ti a. Lal chanchin tha hi tunah India ramah ringawt pawh hianin Mi tluk leh ding awn 1.36 billion vel kan awm a ni, estimated ah hian. Chuan chutah chuanin za ah 1% hi Christian an ni. A tam em mai ni. Han ngaihtuah lo engah nge ka thawng chanchin tha ka hrilh ve em hrilh lo mai. Advocate i nih pawn tunain Alliance Defending Freedom an tia. India ramah hian state sawm tam takah hianin anti-conversion law hi awm tawh a ni. Tuna anti-conversion law an tih ah hian UP a an implement ah pawh hianin a dan ang loin anti-conversion law chuan kha inlehna kha a chhungte leh ama lam hnai ten sawi tur a ni an ti a ni. Mahse a complaint tu kha tu pawh kha an ni an rinhlelh tu te an inruai a ni. Khatiang atan khan lo defend tu atan khan an pawimawh em em mai a ni. Tin hei vawiin nia kan inkawmna camera te pawh hei thu chu an rawn sawi lo a ni. Mahse, mi vawiin in atang chuan mi pahnih chiah kan thu a, tihian hei camera an awm a. Mahse, nakinah mi tam takin an la en thei dawn tih hre chungin tuna program pawh hi kan hmang tlat mai a ni. Khami a theihna kha an en chuanin India ram chauh pawn lo, ram dangah pawn lo la en anga chanchin tha kha miin an hre dawn a ni mai a ni. Chu chutiang chuanin India rama mi tluk leh dingawl 1.36 billion zinga rawngbawlna i tel ve duh a nih chuanin a tel ve duhna thinlung nei tur chuan engah nge ka that ber ang? Bel i lo sil thil nih pawn rinawm takin Lalpa tan lo sil ang che. Kei chu hna hian a hnuai hnung i awm lo ka tia Lal Isua Krista ngei pawh kha enge rawngbawlna hian a sang deuh kan tih ni maithei a rawn zirtir chu a zirtirte ke kha a rawn sil tlat a rawn sil sak tlat mai a ni. Tlawmna hi a pawimawh em em mai a, hetlai midangte tana chaw ka lo chhung enge chaw chhum kha hniam ta ngawih ngawih ah kan ngaih a ni lo re re, chuan chu midang tana ei tur pekna a ni. Covid lai pawn kan chhum duh chuan enge te tuna rawngbawlh nan kan chhum duh loh tawh a, midang tanpuina hi Lal Isua hian hei mihring fapa meuh pawh kha serve tura lo kal ka ni lo ti a ni, midangte service pe tura lo kal ka ti ka ni a ti tlat mai a ni Isua khan. He hemi atang hian engtinge midang service ka pek thei ang? A tam hian ka hria maw? Ring lo tute zawk hian service hi an pe nasa khawp a, a tam mai hei hi chu lo hrufai tu, kawngkhar lo hawng tu maw khang zawng zawng kha Mizo hnam hianin kan tih kan hei a sang atang chuan thil tan kan tum hi a buaithlak a, rawngbawlna tiin speaker atang chuan maw tan kan tum mai thei. Hnathawh kan tian hetlai hna sang deuh atang khan kan tum mai thei, khami kha a ni lo. Tlem, Lalpan a duh chu tlem te hnuai hnung deuh atanga rawn chhuak kei pawh ho deuh atangin Bible chang pakhat ka hriat atang hian min khawih a, vawiin ni ah chuanin darkar tam tak sawi tur hi Pathian thu hi ka hre ve tawh tlat mai a ni. Chu chu Pathian hian engtin nge tih chuan a ti pung mai a ni. Kha vang kan thiamna te pawh hi Lalpa hnena kan hlan chuan Lalpa hian a ti pung a, mi tam tak tan malsawmna a lo nia, rinawmna a awm bawk a ni. Tin, kan sawi leh lawk ang a, thil reng reng hi peer pressure avangin lo ti lo ula. Kan thenawm te, kan khawtlang ina min beisei avangin coaching ka kal, chumi chu ka ti, exam ka pe tih kha a tha lutuk tho a ni. Mahse, Pathian leh nangmah inkara Lalpan a dahna che a nih chuanin lo kal ang che. Khami kal loh avang khan i hlu lo tihna a ni lo reng reng. Hei thalaite hianin kan hriat nawn fo hi a pawimawhin ka hria. Pathian hianin lo thlamuan cheu sela, tuna ka sawi mek lai pawh hianin Pathian in a pawl cheu ka ring, khami kha lo ti pung ula, Lalpa hian a hruai anga, i kan ram hi chanchin tha hriltu kan ni anga, tun chhuan phei hi chu pawimawh em em mai a, sangkhat zariat sawmkua pakhat vel bawr atang Mizoramah Kristian kan lo chanchin tha kan hre tan a, chung chu kan nu leh kan pa te rual hi chuanin an tih tur hi an ti nasa a ni. Tunlai thalai zawk hianin. Thil tam tak acceptance kan zawm nasa lutuk a, khawvel dan angin va in conform kan tum nasa lutuk a, khawvel tih dan anga mawi mahse Eng atan nge Lalpa hianin min koh? YouTuber i lo ni dun maithei i nih duh pawn chanchin tha rawngbawlna ti darhtu tan lo ni ang che. Ni loin khawvel tan ni lo, i zai thiam viau maithei, music i phuah thiam viau maithei, mina an beidawn deuh huna Pathian thu an lo ngaihthlak tur, a music an ngaihthlak a, Lal Isua Krista hmangaihna an pawlna tur ang kha Lalpan a pe thei che a ni. Chu chu Diabola hi chuanin Bumtu a, lo ti chhetu a nia. Ih, kan Pathian a min siam dan kha a ni lo zawngin a lo herh kawi thin ni. Mahse Lalpa chuanin nun tam kan neih theihna tur atan hian min siam dan takin a lo buatsaih thin a. Chu chu hna chungchang i rawn zawt a, ka chhang fuh lo maithei a, mahse hei Pathian atanga intan a nih zia te kan engkim hi Lal Isua Krista kan in kan hahdam chuanin engmah hi a lo zahthlak lo ve, tlawm lo awm lo e, keipawh tia rawngbawlna kan kal hianin nidanga ka lo tih ngai loh mahse lo tha si Hna hnuai hnung zawk a ka lo ngaih pawh a ni maithei lo tlawm ang deuh. Mahse motor khalh ringawt pawh hianin Lalpa ropui, Lalpa tan hian kan in pe thei ni tih chiang ka hria. Driver motor i khalh thiam a nih pawn Lalpa tan khalh rawh. An mamawh lutuk ringawt hei hi. Kei pawhin ka motor tia ka khalh a, thian chang chuan airport ah te mite ka va lam thin. Hemi ringawt pawhin Pathian hmangaihna a ti lang, Pathian rinawmna a ti lang tlat mai a ni. Chu chu chutarang chuan Lalpan a ti pung ang che. A tirah car te erawh tei khalh a mi thei mahse Lalpan nakinah chuanin thui takin a la hruai ang che. Chutarang chuan an hriat thiam theih ka ring clear tute pawhin Lalpan lo ti pung rawh se. I chhang fuh lutuk zawk hetah a foundation atang khan i rawn sawi a, kan hlawkpui pawh ka ring a. Thalaite khawvel kan sawi ta sa sa a, pakhat ka zawh leh duh te chu hei Nangmahni lo thlirna atangin thalai, Mizo thalai te ti bik kher ila, Pathian kan hnaihna kawnga kan nun ei chhe ber tu ni i hriat hi enge le chu chumi atang chuan Pathian kan hnaihna kawnga ei chhe tu nih si chuan engtin nge kan lo ringtu kan nihna angin hma kan lo lak thei anga kan lo inven ve thei ang. tih kha sawi sak leh la. Pathian kan hnehna kawng a nia. Pakhatna han ti dawn pawn a tam ang reng ka hria. Min ei chhe ber tu ni ka hria chu thu taka kan awm loh hi niin ka hria. Pathian thu taka kan awm hi chuanin kan nun hi lo hahdam a ni. Hei Pathian hnung an zuina pawn midang kan kan society hi ropui deuh mai a nia. Amah chu chutih rual chuanin midang pawisak luatna hi tam ve thei em em mai a. Mi tih lawm loh hlauhna te. Audience of one hi an ti thin a, kei chu Lalpa tan ding ka ni. Daniel-a kha ngaihtuah ta ila, tu audience nge ni le tih hi in ngaihtuah mai thei a ni. Lal Nebuchadnezzar-a te, Lal Daria te kha a englo tlat mai a ni. Lal a hun lai khan Lal pakhat ai tam kha a hrawn hman a ni. Mahse, kha mite hmaah khan a audience a va tih lawm tum ber chu Pathian a ni tih hi a chiang em em mai a. Enge rawngbawlna hianin enge ka bawl chhan? Tin, kan rawngbâwl chhan Pathian hi kan hriat chian a ngai em em mai a ni. Pathian zia hre chiang tur chuan a thu hi kan bih hnem a ngai a ni. A lang atang ringawt ni lo hetah vawiin nia ka sawi ang khanin ka thuthlukna siam hi Nikum a rawn thleng a ni lo rere. Kum rei tak a rawn thleng a ni. Pawn lama kan lan chhuah hma hianin Pathian thuah hianin kan root, kan foundation hi kan lo indah nghe hi ngai em em mai a. Chu chu thalaite pawhin rawngbawlna tam takah hian kan va kal a, kan beisei ang a ni lo a, kan han tlu leh mai thin kan tih pawh hi Engati kei chu da hi tam em em mai a, mahse Pathian thu taka awm chuan maw a lo dak theih lo ni tih hi kei chu ka hria hei chak loh chang eng emaw ni han ro deuh chang emaw ni chu awm a ni hei mihring rel kan ka phone pawh hi vawiinah ka charge full a naktuk chuan charge leh a ngai a ni creation rel pawh hi kan taksa pawn nichinah chaw zing chaw kan ei a naktuk chuan ei leh a ngai a ni chutiang chiah chuanin hei Pathian thu kan Pathian hnung kan zui dawn a kan duh deuh hi ih Duhzawm nitina daily basis a kan lak a ngai ni. A thu, Lalpa thu min ti chaktu thu nunga hi kan lak zel hianin rawngbawlna kawngah pawh min ti huaisen tu a ni. Harsatna rawn awm lo mi awm ve teh reng mai. Han buai deuh chuan kei pawh mahse ka tawngtai mai zel. Covid avanga maw engemaw vanga ka tawngtai loh ai chuan hei ih kan sawifiah lawk duh chu Pathian hneih ro ti chuan a nina hneng cheu tih a ni. Hei hi Jacob-a bung leh tho khan an ziak a, Pathian hnaih hi enge kan tih chuanin zawhna tam tak a ni. Hei tunah Pathian hnaih chu Pathian program a va kal te pawh tih thei anga mi tam tak chuanin or biakina va thut te an ti anga, va inkhawm kim te pawh an ti anga thil tam tak a awm thei a ni. Mahse Pathian hnaih hi maw Bible ina Pathian hnaih tih chu a thirin thu a awm a, thu chu Pathian a ni a ti a ni. Thu chu kan hnenah a awm a. Chu chu kan chhilh chuan thu chu tisa loh chuan kan zing a lo awm ta tin. Thu chu hei hi a ni. Pathian hnaih dan awmzia chu hei hi ka hna nen nitin ka thawh tir hian hei hi ka en em? Nitin ka thawh tir hian ka nun hruaitu tak tak tantu ka nih dawn vang chauhin ka va chhiar nge, thusawitu ka nih dawn vang chauhin ka va chhiar nge hei hi Lalpa ka hnaihna tak tak hi hemi hi ni rawh se. Hruaitu ka ni emaw ni lo emaw, mi min hmu emaw hmu lo emaw, Aizawlah ka awm emaw awm lo a ni emaw, Mizoram chhungah ka awm emaw, ram pawnah ka kal a ni emaw, khawiah pawh biakinn chhungah ka awm a ni emaw, thlawhnaah ka awm a ni emaw, khawi hmunah pawh Pathian hi a chibei buktuten thlarau leh thu taka kan chibei buk ngai tin Pathian in in nih tih leh Pathian thlarau thing nangmah ni awm tin hrilh a mi tih a ni. Pathian in a tih kha i plural a rawn sawi na a nia. Keimahni ho kal khawm hi mi pahnih emaw pathum emaw ka hming an kal khawm lah chuan kei ka awm a ti a ni. KTP inkhawmah kan va inkhawm tan loh pawn GKP khawiah mah Bible thu kan sawi a, kan tawngtai a ni. Mahse pawnah kan chhuak chiang nge kan sawi. A tukah khami ve kha college ah kan va kal a, canteen ah kan va kal a enge kan sawi. A tuk leh ah kan va kal a futsal kan va inkhel a enge kan sawi. Hei khami kha kan kan awmna hmuna zira danglam tura kan inngaih kha chuan kan tisual ngawt ang. Hei Kei pawh tun hnaia ka zir kan zinah chuan ram dangah daih Pathian kan bia a lo la rinawm tho mawle. Mizorama kan tawngtai a ruah tan te emaw ruah lo su loh nan emaw kan tawngtai emaw ni kha ram dangah pawh a lo rinawm tho. Pathian laka tai khuiah mah beach ah i va kal avang khan Pathian mi ni ta lo tiin an lo reh reh. Zing thla zarin tui finriat tawp te pawh va kal a chutah pawh chuan i awm si a tia. Pathian hi khawi hmunah pawh awm tih hi kan hriat che ni ngaiin ka hria. Kan lehkha zirna hmunah pawh awm a, inngaizawng pawh inngaihzawnna hmunah Lalpa lo lal rawh se. I hnathawk i nih pawn, contractor i nih pawn i contract na hmunah khanin Lalpa tan contract i thi a ni, Lalpa tan officer i ni a ni, doctor i ni a ni. Khami kan inhriat chuan Lalpa tana rawngbawltu ka ni. Chumi kan inhriat chuan Lalpa thu kan hnaihnaah hianin Lalpa hian min min lo protect zawk thin a, chu chu kan mamawh hle in ka hria tin lo puan chhuah ngam hi a ngaiin ka hria, tu mawni deuh bik ti tura kan dah hi a pawi ka ti a, Pathian hian mithiam sa hi ko lo hrim hrim a, mithiam lo te hi ko a, kei chu thiam lo deuh deuh hi kei keini pawh kei pawh tawngkam hi ka thiam lo thin a chu chuan hei vawiin chu ka ka ziawm ve deuh tawhin ka hria hma ai chuan mahse chu chung hmuh chuan hmasawnna tur ka la ngah lutuk a ni. Thiam sa ni lo mi an sawi thin chu kan sawi lawk ang emaw. Philips TV awm ta tunah chuan Philips a tam tawh lo light lampang hi tam tawh marawh Sony Samsung ti zawk teng Samsung TV awm ta. Samsung TV that zia hi a zuar tu pa Samsung zuar tu a manufacturer a company in an thawh kha chuanin i awi dan a la dang a ni. Mahse hetlai a lei tu pa ngeina a that zia a sawi kha chuanin A dang em em mai ni. Pastor te hei rawngbawltu keini pawh hei speaker te kan ni mai ang a, rawngbawltu in kan sawi te hi chu an sawi ve tur reng alawm kan ti thei ni. Mahse zei lutuk lo thalai a lo a audience zawk ina Pathian thatna a han sawi hian a chiang em em mai ni. Chu chuan mi nun pawh a hneh zawk a ni. College ah pawh hianin keini pawh rawngbawlin kan chhuak fo thin. Mahse ka duh chu rawngbawla keimahni chawi thusawi tur kan ni lo, a thalai a testimony a thatna hmutu zawk hianin Lo sawi rawh se. Tunlai thalai phei chu review hi kan en nasa a ni. Thil kan lei dawn pawn review kan en a, hotel a kan thlen dawn pawn review kan en a, motor kan lei dawn pawn review kan en a, hei tunah phei chuan in hei light te eng light nge tha ber ang window frames ah hei review hi ni vek tawh mai a ni. Review kan en khan chuan maw a manufacturer te a tam zawk khan ni ngai lo rere. Hetlaia a customer ten a end customer ten an hlimna khan lo sawi thin a ni. Chumi kan sawi an sawi base chuanin keimahni a lei turte pawh kan confi sawt a ni. Chuvang tak chuan thalai te hi i mi zawng zawng speaker an lo mai thei mahse Lalpa thatna hi chu kan sawi ve thei chiang a ni. Lalpa rinawmna chu tawngkam hnih kat talin lo sawi ula midang nun hi a thlak ngei ngeng i status a ni emaw khawiah pawh i reels ah khan Lalpa thatna kha lo hmang chin la Pathian music tal te kha Pathian thatna lamah lo hmang la a danglam nei hriat ang chu chu rawngbawlna kawngah pawh kan kal zelna tur a ni. Tin, kan ram geographical map hianin kei chu min dai dang lo sela, mi dil rawh i rochun atan hnam tin ka pe ang che tia Lalpa tan hianin kan pen chhuah ngam nasat pawh leh Lalpa rinawmna kan hmu. Isua Krista pawh kha Nazareth khua mawni chauh khan a dam chhung khan awm ta se, thil mak leh chhinchhiahna kha ti lo ang. Isua khan zawl nei pawh ama khua lo a ti lo chuanin ngaihsan hei ama khua chauh khan ngaihsan a hlawh lo a ti a ni tawi zawngin. Isua kha a khuah khan awm ta se thil mak kha Gerasin ramhuai te kha va hnawt chhuak ang em le maw wine te kha va ti pung ang em le kei chu a thil tih tam tak hi ti hi ka ring lo a. Aizawl ah maw Lunglei ah maw hei Mizoram chhunga kan awm ringawt hianin kan thatna zawng zawng hi a la chhuak lo ni tih hi hria ila chanchin tha maw insawi a thil hrang hrang Kan awm khawm teuh chuanin kan lo inchhun tawn vel mai mai khami khan a buaithlak. A mamawhna hmunah englo pe chhuak ila, tuna kan tum ber pawh Lal Isua Krista hmingi mi North India mi vaibel chhe zanga vel an awm a ni. Chung ho chuan Isua Krista hmingi hre ve se la, hnam tin hian anmahni tih dan ang theuhin anmahni tawngin Pathian biak nei nei rawh se an ti a ni. Biak in tih hian chi hrang hrang a awm a, then chu inah te an lo bia a ni, mahse then chu thingkung hnuaia bia te pawh an awm a ni. Khangah khanin min mamawh em em tlai ringtu za za kan intia tiraw kha khami ah khanin chhuak ila kan veng ah hianin eng nge hruaitu kan ni ve lo nakumah chuan ka ni tawng tih ngawr ngawr nghak lo deuh khan ti mai a duh leh thlaruk rawn chhuak lei let leh dawn nia i chhuah zawm duh chuan i kal dawn nia Pathian chanchin tha hianin kan luan chhuah hianin Pathian thatna hi kan kan hmu nasa a ropui na hi kan hmu nasa a rinawm na hi kan hmu nasa kan ram hi chu hei a green house chhung ang deuh a ngai ta ila a a eng nge ni kan army camp ang deuh mahse army hi an camp a an awm reng chuanin Indo in an chhuak thei lo. An camp atanga an chhuah hnuah khan ral dona hmun tak tak chu ni. Kan mission field tak tak chu hetlai kan ram chhung chauh hi ni loin kan ram pawnah te khawvel ram zau zawkah hian chanchin than mamawhna kan chhuah hi ringtu kawngah pawh kan than puitlinna tur a niin ka hria hi kan tih uar deuh deuh hi a pawimawh khawp tawh a hun em em tawh a ni tih kha kan sawi nia aw. I sawina kal zelah chuan hei ringtu nuna thuawihna pawimawh zia hi hei Thlarau Thianghlim neitu chuan kan hria ang a, keimahni ah hian zawi te a, thil tha lo kan tih dawn pawn entir nan ka sawi loh tur ka lo sawi pawlh a, e a tlan kha kha chu i sawi tur a ni loh tur a ni tawp mai a tia. Tin thil ka tih dawn pawh a, hei a dik zawk min kawh hmuhtu kan nei hi Thlarau Thianghlim neitu kan nih chuan amaherawh chu a chang chuanin khawvel hipna avang te a ti mai ang, kan lo kan lo khami kha kan hre reng chung si a ih kan lo ngaihthlak loh ka ti mai a awm thin ta. Amaherawh chu Kan hre vek a ringtu nunah chuan Pathianin thuawihna a ngaih pawimawh zia kha. Chumi chang chuan nangma nun atang ngei leh midang heta i rawngbawlna atanga i lo chhuah tawhna ah pawh a ni thei ang a. Thu ringtu nuna thuawihna pawimawh zia hi tlem te min lo sawi pelh sak theih. Jacoba bung khat chang 20 pahnih hian thu ngaithlatu mai ni loin maw a zawmtute, Be doers of the word not hearers only tia Pathian thu hian ngaithlatu, hretu ringawt min ti lo a, zawm turin min ti a. Chanchin, Paula khanin Korinthon khat bungkuanah khanin, Chanchin tha hi hril mai la chhuan tur reng reng ka nei lo tih mak maw ka chunga tla ni, chanchin tha hi hril suh ila ka chunga pik zawk dawn ni ti a. Chu chu hei A taka kan nun chhuah puitin Thlarau Thianghlim chung chuan khan tu pawh Pathian Thlarau hruai awm peng chu Pathian fate an ni si a. Bawi nihna awm turin eng nge ni Pathianin fa nihna Thlarau bawi a awm leh turin Pathianin min ti lo a, fa nihna Thlarau min pe zawk a ni tia. Pathian Thlarau Thianghlim hruai tih hianin a aw lo ngaihthlak a ni. A aw chu engtin nge a aw i hre ngai loh chuan a aw hriat i duh chuan a thui lo chhiar hnem rawh. Keipawh Pathianin a min rawn bia ka tih hianin maw Hei rau deuh eng emawni ruai ruaiin lo Pathian thu ka lo chhiar hmang hianin a ni ngei ngei Pathian thu hi thu leh rau hi a kal kawp a ni tih hi kan hria tih pawimawh em ka hria Pathian thu awih ka tih pawh khanin eng nge ni hetlaia mi tawngtai nu pakhatin a tawngtai sak che a thu awih kha Pathian thu awih la ni full lo a ni a thu nena in milem tih kha lo en ula hetlai hi kan kal dik ngei ngei na tur chu a thu leh a thlarau hi a kal kawp a ni tih hi Kan kan hriat hian a pawimawh in ka hria a, chu chu Pathian thu hi rilrua khat liam hi kain a sawi chhuak a tia eng nge ni kan kan rilrua eng emaw ni chumi rah zawk chu kan pe chhuak thin a ni. Kan rilrua hian Pathian thu kan chhiar hnem na na chuanin a thui chu kan lo awih mai. Chu sawi ang chiah khan tih harsa deuh pawh hi maw kan hrilh ang chiang a, rawngbâwl turin Pathian min ko ka tih khan a harsa a awlsam hmel loh tawh a ni. Mahse ka sawi ka sawi a ni, ka sawi ka sawi a a tak hi Hei a rawn thlen hnu chu kum sawm hnu pawh a ni daih thei mai a ni. Davida te, Josepha te pawh khanin a mumang kha lo sawi hma a nia, Bible kan en chiang a, Aigupta ramah Prime Minister a ni kan tia, ropui kan tia mahse kan copy leh tur tho chu a lo sawi a lo sawi a ni. A u a pa pawh khan a ei vak lo, ni leh thla te pawh an chibei min buk a tih phei kha chuanin a a mak an ti a ni, a khak deuh hlek a ni pa Jacob-a pawh khan. Mahse a lo sawi ngun a ni. Pathian thu awih tur hianin i ti thei lo nih pawn ka ti dawn a ni, maw lo in fuih thin ang che hi ka thei dawn a ni, I can do all things through Christ who strengthen me leh min ti chak tu Isua chuan ka thei a ni, Pathian thu hi ka awih thei a ni, tunain he ngawlveina hian min la ti buai thin, he thlemna hi ka la hneh zo lo thin, Lalpa in a zui tura min ti ka la thei lo thin, mahse ka kal dawn ni tih hi i bula i bula mi i zak anih pawn thlai hnenah khan lo hrilh phawt ang che. I ui te i zawh te hnenah pawh an lo hrilh ang che, boruak hnenah te khan thingkung hnenah an lo hrilh ang che, lo puang chhuak la, chu chu chanchin tha hi thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hrilh lo tia tikhan lo ti tan la, Lalpa hianin Thuawihna kawngah khan a hruai zel ang vawi leh khata a rawn thleng lo pawn transformation nia ringtu nun chutin min thlak danglam zel a, uikawm deuh tur thil lo phal ta, thinchhe deuh kha a lo zaidam ta em ta a ni. Khatiang khanin misual deuh thin, ngawl vei thin kha vawi nei chuanin Lalpa thu chauh a lo sawi thin ta. Khatiang kha Pathian-a min transform na kawng a ni. Ringtute thuawihna kawng tih khan khalai kha kan lo puan chhuah zel khanin chu chu thuawihna a ni tih kha kan kan sawi tel a ni. A lawmawm hle mai, keimah zawk pawhin ka hlawkpui tawh khawp mai a, thlirtute pawhin in hlawkpui ka ring a, a tawp lam kan lo hnaih dawn hnai ang a, Uamtea kan sawi bakah khan nangman pawimawh i tih i la sawi belh duh i neih chuan min han sawi sak leh la. Aw, hei Pathian hnung nia kan sawi theuh tawh a, Pathian hnung zui hi number one ah chuanin inrin aiin a hriam lo ang tih ka sawi duh a. A dawn vel hi a thuthlukna siam dawn vel hi a lo hahthlak lai ber a nih ka ring theuh a, tunai mitin hi Pathian hian min ko vek a rawngbâwl turin zirlai in ni emaw sumdawng in ni emaw khang zawng zawngah khanin Lalpa hianin a aw lo ngaithla thin lo. Tehkhin nana ka sawi fo chu Lal Isua Krista khanin Petera te, Jakoba te, Johan te kha an sangha zu tipung a ni. Mahse, sangha khan man reng miah lo mai a ni. Hei ka zawhna a awm tlat mai a ni. Hna ka thawh ve thin lai pawn kan hotute duhsakna te ka phu loh hian ka dawng a ni. Tin, kan chu sumdawnna kan lo neih ve ang, kan nu hi MBA ni avang khan a enkawl ve a. Kan sumdawnna a pung nasa em em mai a ni, Pathian khawngaihna avangin. Mahse, A pung net sinking ah ni lo net breaking boat sinking an tia maw len tet maw chuanin lawng pil khawp sangha an hmun a mahse khatlai kha Lalpana dahna ni reng kher lo mai a chu chu ka lo ka lo ngaihtuah tak chu enga maw ni Lalpa hian purpose a nei i nun in kohna mi tin hian kohna kan dawng vek Pathian min ko ve lo tih hi chu maw Pathian thu chhiar la a kohna hi i hmu hnem lutuk ang tih ka hrilh dawn a ni. Kohna tih hianin a rawn en thlu lo ang che kher ina kha chu en thluk kha i ngai tawh kher lo lawm. Tun hma hei thlalak dan pawh dang vek tawh lawm. Tun hmain phone kan hman dawnin STD dawn pawn hetah exchange ah zu biak phawt a ngai a chumi number chu ka be dun tia min rawn be nawn leh khang kha tunlai thil a ngai tawh lo ang che Pathian thuah pawh hian En thluk pup kher kha hei a ngai tawh lo a ni. Pathian thu chu keimahnia keimahnian a awm tawh a ni. Chu chu Pathian kohna hre tur hianin ih amah lo lo chan ngam a ngai a. Mahse i chan lo ang tih ka hrilh duh cheu a ni. Lalpa hnung ih lo zui ula, lo rinawm la, Lalpa hianin hei ih a hruai zel ang cheu ang a. Tin kan ram pawh hi chanchin tha vanga vawiin thleng hi kan nia. Enge ah. Kan tih ve tur chu Abrahama nena Pathian enge thuvawn ah nge ni a thuthlungah khanin malsawma inawm hi midang tan malsawmna tur a ni tia chanchin tha kan neih hi kan kan hma kan sawn em em a ni. Chanchin tha hi Pathianina Mizo hnam pawh min tihhmui ngil nan hei vawiinniah engkim kan ram zirna kawngah kan biakinn te rere te hian en ila a ropui a ni chu chu a ropui lutuk a ni. Mahse hemi piah hian a awm tih hi Kan hre thei ngaiin ka hre keimahni tia hemi ringawt piah hian malsawmin hetiang kan awm em midangte chanchin tha la hre lo tuna ka sawi a ringawt pawh khanin 10/40 window an tia mithiamte chuanin hemi equator atanga chung latitude 10 le 40 inkar hetlai Korea atanga North Africa vel thleng hemi inkar hi tuna kan awmna keini pawh kan awmna tel hemi line phei hi chanchin tha hre lo hi an la tam em em mai an bit em em mai a chung ho zingah chuan keini Indian te hi kan chhuah hi awlsam em em mai a ni chanchin tha hril Indian kan nih te hi a lo lawmawm em mai tunlai khawvelah sap ho te leh foreigners ho hi an rawn lut hlei thei tawh lo a hrang chhan hrang hrang avangin mahse keini hi chuan kan lo zu thleng thei a ni tlaiah khanin ih eng nge ni Chumi hunah chuan rawn ka bawl ang, ka pension hnuah rawn ka bawl ang lo ti suh, hei pasal ka nei hunah lo ti chuang suh maw, lehkha ka zir zawh hunah pawh lo ti suh. Khawvelah chuanin a laklawh lai tak hi, kan buai lai tak hi Lalpain min hman duh lai ania, a mak ka ti, hei Sawla te pawh kha a pa sabeng tung bo zawng lai tak te kha a hmang tlat mai a, chuanin Davida pawh tiraw Beram veng lai ti khan Tiang zeh khan hnathawk lai tak kha Lalpa hian a duh tlat mai a ni. Lalpa tan hianin a zawng zawng chu ka hre lo mahse i nunah hianin Lalpa tan hian hei hi chu ka pe ve dawn tih thinlung hi lo nei tur hian ka duh cheu a. Ka thiamna maw ka theih ve na hrim hrim chi sawi hian motor khalh a ni mai thei, thleng sil a ni mai thei, thingpui lum pawh a ni mai thei, eng zai a ni mai thei khang kha Lalpa tan hian ka hmang ve duh a ni tih hi a mission field ah hian pawh ni thei a, ka hmang ve dawn a ni tih in awm nih chuan khami kha chhuahpui ula in plan kha a mumal vek lo ang. Dawhkan atanga fel sa vek thei ni lo re Pathian hnung zui kan pen a, a ropuina kan hmu a ni, kan pen a, danglamna kan hmu a. Chumi chu kan inhriat thar, kan inhrilh nawn leh tawh hi a pawimawhin ka hria. Thlirtu zawng zawng ten Lalpa rawngbawlna in theih tawpin chhuah zel ila, hetlai hei One Vision te pawh Lalpan lo ti pung zel sela, Lalpan lo kaihruai sela, hetiang rilrua rawngbawlna duhna rilru in ni chuan hei One Vision te pawh i rawn tlawh pawh ula, mamawhtu hi an an mamawhna hman tangkaina kha an nei zel a ni. Khatiang khan kawng tin rengah kan thiamna te kha nu leh pa kan ni nih pawn sum leh pai kan lo tang thei nih pawn tawngtaina kan lo tang thei nih pawn a ropui lutuk a ni. Chung chu i vawiinnia ka sawi theih ni sela tlai kan inkawmna kha hei Lalpan a let tam takin tipung sela mi tam tak tan Lalpa ropuina an hmuhna leh a hlawkna hmuhna lo ni rawh se tih kha kan sawi duh bawk a ni. Lalpan ropuina chang rawh se. Amen. Aw. A lawmawm hle mai, tluang takin inkawmna te kan nei thei a, keimah pawh hian vawiin kan inkawm chu ka hlawkpui hle a, thirtute pawhin inhlawkpui ngei kan beisei a ni. Khang zawng kha vawiin atana program kan neih theih chu a ni e, thirtu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se.